Pacific tuipui zau tak tu ma thunun theilova tuifon in vor hlup karah chuan nitam tak le zan tam tak chung chu kan long chuan malam apan hram he thlipui hi asatlia lo hle marlama tanga thlivot vin tuk le Japan lama tanga boruak lum ron in hor khoma wanga ron in tran thut ani ber boruak vot le lum in nor chuan Canada tuipui kama Thlipui le tuifon rapthlak tak aron siam chuak ta a keini chu alaili taka kantang ane ni hni thumkal ta chung khan tlem te chau kamu hila radio operator kanena angin Soviet Union a kan naval base nena report pek zung kangaya wangin Thlipui chuan na min thorim tir hle mahse pon lama Thlipui tle ai chuan ka chung rela Thlipui tle chuan min ti boi jok dai thung ane thlatam tak film khurtaka ruam manna kalo siam to hnu-a zalen na pana tlan chu hun chu alo thleng don ta longmor chu tuipuia chuan pila aron in vor chuak le thina tuifon in aron khu apiangin longpum chu akhur dur thin tuipuia zin mi te chuan hetiang san hi an hlau thin hle chu zan chu September ni thum sangkhat zakwa sumsari le pakhat ane Soviet long som le kan long chuan ta su sound Queen Charlotte Island a Thlipui are ma chol turin phalna kan mu ane zandariat le achan ve ari ma devin radio rooma ka duty hun ani awangin ka kabina tangin ka chhuah ka Thlipui chak tak chuan min len lo chawane deknal taka chuan theilovin ka kala atopa chuan longkhalna hmun kongkhar chu hongin kalut ta hlola khomola tangin engtia hla ange kan om ti in longkhal me tu ka thian pa Boris achuka zota chat chu a ena melchan velani ti in min changa khuaso engtia hla nge ti in ruasur le thlile kara englo de sep lam chu ko kin ka zot le a mel thum le achan vevel ti in min changa Brits nungchi a radio room a chuan kaluta kasana ka ena zandariat le achan ve arito Sergei darkar reilo te hnu-a izale nanga ani lo po in tuya ipil hlenang chu aya rapthlak jok chu tuya tanga chhar chhuah ni in sipai tlan bo mingpu a Russia rama thon kir ini anga Siberian labor camp a thon liamin atopa ka hlum ini mayang tu po ka din hmuna ding chu anin ngai tu non ve fo nge yang le ke hi Sergei Kourdakov Soviet Navy a second lieutenant cadet officer communist halai hroi tu choi moina dong to kumriat kani atanga ka kalna skula pianga communist youth organization hroi tu atana thlan le Soviet naval cadet sangkhat zatni tetnena communism zirtir tu ra thlan kane ninga hnu-a hian naval base a kirin communist party member puitling ni na kadong dona Russian police a na thatakin min lo ngak reng bok khovel thila te in Russia rama kirle chu katana thil thaber ane mahse chung chuan min tilung oi thei tlat lo ka hriat chian em chu he communist system chunga hian kamamo tak chu ka mudon lovani ti hi ane melthum le achan ve karil ru chuan ka chhut zunga khochung village ka thlen chawin ka himang longchaw na hmun melchan vele ka hla a hian lokai ta po ni ila minzong tu ten minman le theidon ane khochung le mipui omna chau chu katana himna hmun ane ti chuan tuivot taka darkar khatvel ka hlewangai don ti na ani a tuivolam chu Fahrenheit somli Celsius degree 4.4 vel ani a hetiang khopa tuivota omrei chu thina ani ringot exercise le weightlifting ka ti thina wangin ka taksa ero afit le a tuna ka ti ani lo chuan ka tingai to lowang ti in ka in hrila ka thinlunga chuan tuna ti hi ka hrechiang hle ani radio room chu avoi khatna tan ka en kuala engkim afelti ka hriat hnu-a chhuakin kongkhar ka kala
ka kabin lampanin ka let le ta a bridge atanga ka chhuah chuan Boris chu khol eng sen a eng le a pol in chopul noya chuan alo dinga pangai takin ka beluama ka chawthu soin mutha dam ka tumthu ka hrila Boris tu po in min lo bia kan tum chuan tarkar ni chung chu min ron ti bui su se Thlipui mo top khok ani lo chuan ka ti a ka kabin lam chu film khur takin ka pana ruale thli chuan min nam le lop thin ka kabin kong khar chu hongin ka lu ta ka kal ngal maka tuna hian tu ma in min ron ti bui thiang to lo chuti ani lo chuan ka tlan chhuah tum na hi a top vek ani mai sana ka ena dar ko le minit somli panga arito inpu sainan minit som panga chia ka nei to ane marlam ram vote ani awangin ka uniform rit chi phei khok lian military boots sweater pandeule a chunga turtleneck sweater cha tak ka ha a heng thom no rit tak te hian tuivo taka hleu ati har sadon ti chu ka ria mahse kho chung ka thlen huna phei khok le thom no nen nge ya lu ka du ane ka khum noi chu ka zena kong khen lian tak pon lam rubber le chung lam plastic tuilu thei lo na tura ka siam chu ka phor chua ka drawer ka pot honga ka thil hlut zual le ka ken du te chu kala chua ka man mo takin ka le khapoi mo le thalak te chu rubber kong hrena chon ka no lu ta tuilu thei lo na turin ka tuipuia le ngal vek ane ka konga nget takin ka renga chuta drawer atang bok chuan Thlipui mo em mai pakhat ka phor le a tui lilu mi te chemte ane chemte chu ka ban re ka nget takin ka reng beta ka sweater banin ka khu ngala ole ka in peita chemte ka paya kong hren ka reng boka ka sana chuan dar ko le minit somnga panga a kok wa to Thlipui atle na sa zual sawa chu chuan min hmu lo nan min pui do na ne ka kabin kong khar ka honga walk uaya ka chuak chia chu tuivo takin min ron the ngal thota thitle hum kara chuan leilona ka chuk thla a tlaklau takin a railing chu ka vuan tranga main deck ka thlen chuan min hmutu an omem ti in ka en kuala tuma ka hmulo tha e longlai lampan chuan theilovin ka phei zela chulai mun chu ni enga mazat liam ta khan zuan thlak nan ka lo thlang to ane mei khu chuana lian pui hnuaia a oma long mun danga tanga mu theilo chun ane minute enga maza hnuah chuan ka tum mun chu ka thleng ta a tuifon na satak le rapthlak tak mai chu ka han bi a ka tiril a khur ngal der mai en to lo wa thazok ti in ka ngai tu a chutilo chu tuya ka zuan ma havin ka zam chema yang ti ka hlawani chuti lai tak chuan ka hma lok kong khar chu aronin hong thuta engin minron chunta rang takin ka biru ngala chelovin ka omtop tu po chu ni se kong khara chun reilo te adinga pon lam chu aron thlek zoka alut le ta a min muhmanem o kong khar chu ain khar le a mahse tu na chun ka chen fatangai ta long chu tuifo na ain vor kanga in lian pui chong ni asang ang vel ani tuifo ne na voi khatnan long chu aron tuam le hlupa chuta railing chu ka lon liama ka in vuan ta nga tuipui thim mu pa chuan zuang thaturin ka in te ta ani thok kalavaka Thlipui kara chuan ka zuang thata a kapil thuk le mahse buena ain tran ngal der tuivot vin tu kin min man ngala katak sapum pui chu vura de ang main a hit ngal sunga avot lutuk chu kataksa a khong lo chawane kaban le ke votina me khong tret to chu thei to pin ka cheta tuinoya chuna chak theyang perin ka hlewa longtuk vera tanga min hmu lo nan a hla theyang per ka thlen ma chu lan chhuah ka tum lo atopa boruak ka tlak chama wangin theilovin ka dak chhuaka boruak ka hip ngal ko ka hlau thona in min man ngala long nen kan la in nai lutuk voi khat thok kala le vaka kapil le ngala thei to pin ka hleu le a voi enga maza chutianga ka ti hnu chuan
lawng chu ka hlat ve ta hreta ka ril ruwa thil pakhat chi a lawng hi hlat vat ro ti ani min hmu ni chuan lawng chunga tangin laitin min ron chhuna nga ka hlum ka ni nga la ni mai ka konga ka hren ka lekha poimo te awang hian tui tlapal anga in soi fia thei ani dom der silo ka hleu zela tuna chuan votin min metna zual ta hle mai ka pheikhok bun lai le ka thom no hak rit tak te chu tui na chi rita lungtum tron be ang mai ni in min potrit tatlat mai tui chunga tu ringot po in be na satangai ta tui phone in min ron tuama kapila kadam chuak don lo hialin ka in hria ka rei ka pheikhok bun hi ka phel lok lo kha Thlipui takani Sergei i thidona ni mai ti in ka in hrila pheikhok hi ka phel watangai ka ban re ka chemte chu phorin ka kekor chu ka zai thler thla a ka sweater hak cha tak chu ka phel boka chuta thok la in tui chunga ka lut le ta a ka pheikhok veilam chu phel tumin ka zai ta bora mak tak main chu tiang hun khirla ya chuan thufing pakhat ka pheikhok bun chung nge ya thi ka du I want to die with my boots on sipai hui sen te thi dan an ti kha ka hre chua ka mahse ka pheikhok nge in min ti hlum ka ringai lo voitam tak ka be hnu-a pheikhok veilam chu ka phel thei ta rama mahse dinglam chu a phel thei ta tlat lo beidong takin ka zaya ka kete ka zai thi nuaya atopa chuan ka phel thei ta rama ka thol ta huai mai mahse lom tur po in chakna ka nei to lo darkar khatlai tui vota ko to ane buaina thara lo thleng le ta chhum cha tak le ruwa sur chuan min huala kan long ilagin light ka malam pan tur ko mu tu chu a hlia tatlat mai khoilam nge khomuala ni ka bu ta der mai ru asur na sa in mu theina atlem le a compass a omlova mu thei a omboklo ka thil hriat chun chu tuivot tak le beidon na chau ani to darkar ni chuang ka hleu to a ka taksa a hit zova zoi in ka thidon ti ka hria darkar ni dang chi hun ka nei to ane ka thei top chu in khomwal omna nia ka rin lama chuan ka hleu le ta a tuifon hlup kara chuan ka tang fana vot chu ka mel malian ber ane a ka taksa chu a khur hlok renga mahse ka kal zela ka sana waterproof watch ka ena darkar thumlai ka hleu to ane khomol chu ka hnai to ngei tur ane thi in chhum a chem kiang loka ka hoi kuala thildum lian pui tuya tanga ronding chuak lua hi ka muta lungpui khomol ka thleng ta kalom na tuk chu kalungphu arang hle Sergei iti tha idam ta ti in ka au chuak lo chawani chakna la om chhun nen chu lungpui lam chu ka pana mahse chhum aron kianga ka en chianga ka thil mu awang chuan ka thidang lo chawani chu lungpui ka ti chu kan long elagin bokha alone darkar thum chung thi tha a ka hleu hnu-a ka zuan thak na bula chi khan ka lo kirle ane beidon na in min tuama enge ka ti ta kam longa hian ka lom le mai do nem ni min pot chua ka nga blanket lum min pe anga ka him mayang mahse ka nun hlui rapthlak taka khan ka kirle don ti na ani ka thutluk na chu hei hi ni ka nun hluia kirle ai chuan nun na tak zong chunga thi ka thlang zok ka kir to lowang deise na tlem te nen long chu ka hleu hlat san le a mahse ka chaw to lutuk kamita vaya ka ngai tuana bui tanta Sergei i thidon tu man an hrelovanga tu man an sun heklovang che max le lenin ate zirtirna seilian kani a lenin a chu ka pathian ani thin mahse thina ko tlanga hian ka pathian hriat ngai lo nena ka ril ru a in her tatlata ka tong trai ta a pathian he khawvela hian hlimna ka nei ngai lo tuna hian ka thidona khonga yin ka tharau tal chu van rama hruayang che ka taksa hi chu chandam turin ka dil lo che tuimonga apil don si a mahse lalpa ka tharau tal hi chu chandam ramro ti in
ka mit ka chinga thi tumin ka in peita ka thla amuanga ka taksa ka thla dula chuti lai tak chuan thilmak alo thlengta chakna reng ka nei to love mo ka ti lain chakna thar hian ka ban le ke chu aron fana pathian ban chakin tuya tangin min vuan ding niperin ka ria kala tong trai ngai lo mahse khami huna khan chakna thar mak tak ka dongani darkar li le achan ve ka hleu hnu-a chuan chak takin ka hleu theile to tlat mai amak ber chu khoilam nge khomual omti ka he thei tlatani tuifon in min vorkual mahse alampan tur dik tak chu ka he tlatani darkar ni ka hleu le hnu-a ri na satak ka ria a longbok ha anile angem ka hleu hnaya chhum kara tang chuan ka hmuta lungpui lian tak tuya tanga ronding chuak ani atak nge yani ka thlengta mahse tuifon in lungpui sudan chu arap thak le lungpui nala chuan ka lona tuifon in min len thak lo ran ka tang fana a chhip ka thlen chuan ka chawlu tuk chu ka thu noka ka khur hloka sana ka ena jinglam dar nga arito longa tangin ka boti an hreto nge yanga min zong mek to ang helai lungpui a hian ka omreng theilo lungpui sang takatang chuan khawchhung village chu melni vela hla a tuipui kam le lama awmani ti ka hmu theya kala thlenglo ka hleu alangai beidong tak chungin lungpui atang chuan tuya ka zuang thale ta a ka tak sapem le hliam te chu tui alina chi awangin athi vota lalpa ifa te kalo ngai sak thin na te awang khan namin tortirani mo ti in ka ngai tu a ka hleu zela mahse ka thisena chuak na sa a ka khomu afia lo tanta a longte takte te in min ron pan ni in ka ria a ka musual po ani mai thei ka tha azoya ni khoshelovin ka omdon ta nilo zalen na ka nai to em hi lalpa hetiang khopahla ka kalnua hian min thi tir lul su ka ti a engkim athim tamupa ka hriat nung ber chu khawchhung te takte ka mit mu atanga aral riai khane September nili sangkhat zakwa sumsari le pakhat jingvot taka khan Russia ramatanga hlatak Canada luipui karah khan engwanga thitre pa omnge kani engwanga Soviet naval officer le communist hrui tu ropui ni nakal sana hetiang din muna ding hinge kani he thon thu hi chu man lai Russia ram kan pile pu te hun lai atang dai toy in tran kha ani to zok ane kapu Ivan Kourdakov-a kha atakin ka mulo mahse amar he chiang tu Peter pakhat ne na tanga a chanchin ka hriat awangin ataka hmu angmaya ka in ngaya ka hriat dan chuan pangai san om tak le hriat chian ka chak em thin ani chu Russian dik tak ani a pasang dar phar hlai na thok rim tak le palian tak ani Volga luipui kama povoligi khokianga piang ani a ama le ama in ring tok tak mani kut koya ding chuak le lo nei lama mi hlo tling tak ani communist revolution a chu khan chu sarkar tharon nuai chimi tumtu huit guts lama atanga chumi level chon anupui masa athi a ti chuan communist dova a beilain kokasas tlang lama nam pakhat Ossetia lalfanu princess mel thatak nen anin tonga chu kapi alonita ani kapi chu apa in ramle beram tam tak aneya wangle a mel that em awangin lalfanu ti in an ko thin asam chu adum hlapa a sei em awangin ake artui a thleng hial ane kumsang khazako somni le pakhata kapu chu indona tangin alo kira anupui tharnen chon nunbul an tranta a ka hriat danin kapi chu a che zia le anung changamoi em awangin khawchhunga chuan tluk phareng an omlo kapu po chu indona atanga lalfanu aron hona wangin mi in an otle a aru ho an ti thina mahse chu athin lung aruk sakti na ani zo kapi kha ahlim em tlat ane kumsang hazako somni le pariata Joseph Stalin a chuan
collectivization program ron kalpuya lo nei mi le ram nei tu te chu abei ta chiam maya kha hun kha rapthlak takani hun she tak reign of terror anti chu ain trana sipai ho tu te chu lo nei na hmuna kalin pistolin lo nei tu pa te antina an thlai thar le eitur zong te chu an chu sak vek thin mi makta duai tam takin an lo le huan an pek phal lo awangin tram tuarin an thi a chuti lain Stalin a chuan bu le bal bong nu te le cheese te chu ramdanga a hral chuak thung si ani hei wang hian Russian no pangmak ta duai chuang zet chu ril tramin an thi ani kum sang kha chako somni le pariat khan communist ho chuan kapu chu an ron beita a communist official pakhat zurui le na thok ngai lo hi kapu te in a ron kala kapu chu pistolin atina I thlai thar le I bung ruwa zong khamin pero ti in avava anaw te chu kapu thil nei zong chu sak turin thu ape a mahse kapu chu olsam takatlo mai chi ani lo chu communist pa in atnung a chon lai tak chuan kapu palian le thachak tak mai chuan chu pa chu Russian beer hak anti ang main akwa betlata atnung zang ru le anak ru tliak rop khopin atmera leya chuan thi in apai thuta ani chumin hnuah chuan kapu chuan man ngala Siberia rama na thokna kem hard labor kema kumko chung hreom taka thok turin an thon liam ta ani kapi nen chuan anin mule to ngai lo kapi po chu mei chetan ina an thona chuta chuan a thi ve ta ani October sang kha chako somthum le pasaria kapu chu Chulim River kama thingkit turin an sona voi khat chu khol chiata wangin kapu chon thingkung lian tak chu pu a railway a hlanga chuti lai chuan ahnung zang ru le anna katina a reilo te hnu-a a thi ve ta ani anti kanu le pa chung chang hi chu tlem te chau hriat kaneya atam jok chu kapa thin pa hne na tanga ka hriat ani kapa athi khan kumli chau kalani a kanu po in azui ve ngal mai bok ane kapa chu kapu fama khana pianga sangkha jako somni le pariata kapu Siberian thon liam khan kapa po hi an hruai ve a sarkar enkol na hmuna seilianin communist mi tak arden communist aloni chhawha apa chu sarkar melma anga lung in tang ani awangin kapa chuan ma ason theinan apa chu aphat san angai ane kapa ka hriat ve chun chu hei hi ni ka hmangai hle a kum thu memo kumli emo kani lain karuma ron lutin muttuile min ron ti thin tun thleng hian amit mengdum fia takle min fo pa a mui mul kir chiatin ka mai aron hol zamer mer thin kha kala hre thei zu ina hrat le a ina alo ho chuan ahma a zu chopin dokan akil ngal thin sipai officer ani awangin hunrei tak zin bo chang aneya mahse ina aom chuna chuan nuam kan tidun hle thin ane kanu ero kan nai zo ko wangin ka khe chiang deu aming chu anisia ani a chung ko re thei tak mahse pathian ring tlat mi chung ko atanga lo selian ane min duat hle thin ti ka hria ka u Vladimir ero ka khe chiang hle ama chu ka hero ani Novosibirsk Khopuya military base a kan khosa ka wangin Vladimir chu school kalin Khopuya a thina chola nei changa alo ho chuan nuam kan ti thin hle asan zia te kha kala rengani voi khat chu kumli kani lai na lo ho a local Sergei lengang miang ati a bicycle khalin apma handlebar alukhum ada a chuta chun min thutira base chunga kan tlan kuala ahnu aram hnuailama kongte takte kan tlan luta tlanga kan tlan liama kan nuidun hoka ka u chu nget takin ka ku a ani po in min chel nget le nuam ka vanti tak em kumsom pasari kan in Naval Academy atringin Novosibirsk a kan zina kan thian upalam deuh pakhat hian Sergei inu le pa le iu chungchang hi hriat beli du MT in Mizo ta te reng mai ti in ka changa
kapa thian pa Lieutenant Colonel Dobrinsky nena chuan kakala akong khar kakika min lo hon vele Nikolai Ivanovich Kourdakov fapa kani kati a atira chuan makti in min ena a hnu-a ero chuan a hmel chu hlimna ina khata khai ka hriat chelom ipa kha ka hre chiang lutuk lo lu dro ti in min loma zanria tui tak min buat sai saka vodka te kan ena ani chuna in hnem dewa atong du ta hle ti chuan kumtam tak an thup thin kapa chanchin chu min hrilta ani Sergei ipa kha pamak le thiam nanga tak ani ipuin sarkar adawa wang khan ipa chuan apa sual na ti chu tlen fai tumin communist sarkar tan thei to chhuah skula poli chau zo mahse sipai huaisen le politics lama tuimi ani awangin akai sang chakle Turkistan te Finland Indona te huaisen takina beya Indo pui patni nalai po in General Rokossovsky hnu-a teng unit a hruaya medal tam takatong ani Indona zoa he military base a hian kan om du na he mun hi atira chun engma a omlo ipa khan rim takina thoka tunang hian base puitlinga siamani sarkar tan le Stalin tan khan arin em ani ati a ani le Khrushchev alolal khan enge thleng ti in ka zota khati lai khan boru ka dang lamta ani zan khat chu duty officer kani lain kar pakhat alo dinga mi te lo chukin ipa an ron zonga in lama aom thu ka hrila atuk zinga ipa chuan min ron thlak tur ani a mahse alo lang talo aina mi ka tira mahse alo om chuang lo zanlai khan an lo hroi bo dai to alo ne Colonel chuan thutak zetin min ena engwanga hroi bo nge an ni itiani mo Sergei Khrushchev khan Stalin a thilti theina khapai thlak atuma officer lian Stalin a thloptu te chu aruka da that na akalpui ani ipa kha Stalin a thloptu rin om ani a chu wangin zana ron kalin an hruai bo ta ani ni hnu-a ho tu thar alo kala Kourdakov chu Misual ani a chui chian me kani aron ti a chu ipa chanchin ka hriat top na chu ani a bo hlen ta ani I hrethiam Sergei ati a ka hrethiam ta kapa chu dam se general hial ani to nge yang mahse Khrushchev tan chuan a hlau om lutuka chu wangin da that ani ta ani Colonel chuan a soizoma inu po ipa bo hnu khana dam reilo thali vel hnu-a athi ve ngala a chan chu alungai lutukha atuar zo lova athi ve tamai ani inu athi khan I chanchin kan hrezui talova mu cheni ila chu ka pui nge yang chemole ati a John Sergei ti in min zota inu le pa thi hnu khan engtin nge I khosak tak zel ati a kapa bo hnu le tharei lo te hnu-a kanu boral tan kha soi chuale point anat le tuntheng hian ka hriat na hi ala fia lo ruaya kumli chau kalani a kapa chu ina alo ho to ngai lo ti chu ka hria a kanu hnena khonge kapa engwanga minmang tha tura lo ho to ngai lo nge ani ti in ka zota hetianga ka zo apiang hian kanu chu atap chuak hoka ani lo poina mai hupina in hera lelam a hoidai thin no pangkumlimi chau ni ma ila thildik lo lian taka omani ti le chu chuan kanu ril ru atina hle ti ka hrethiam ve tho ane kanu ka hmu nun ber tum chuan adam lo na hle a chumi hnu loka chung ko thian pakhatin min kova Sergei nu inei to lo athi to ani kanina lo om to angche ti in min hrilta a khati hun lai bo ru kha ka hrechiang to lo hle na a kanu athi ti min hril tu le an ina min hruai ho tunu kha pi Kolmakov ani ti ka hria a pasal chu Professor Kolmakov ani a scientist le zirtir tu Russia rama million tak ni chhota ane mi thatak an ni a ka ngaihna hle mahse ke chuan mani in nge ya oma kanu lo ho hun nga kha ka du berani Mrs. Kolmakov chuan do thei takin min hril fia an kianga ka om chu ka tana that per thu
min hrilin min hne ta ani ka hriat thei china chuan kumli ka pel hret khan Kourdakov te chung ko chuan min la lu ta an chung ko member angin min en kola fapa patni anneya pakhat chu Andri ani a no pangte ni ma ila min duat hle ti le Mrs. Kourdakov chuan bultan thattir min du zia ka hria a scientist nu pui le lekhathiam ani na angin an ina ka lutir atangin lekha zirturin min fui na sa a ama ngein chiarle chiarkop min zirtir thin ane professor po chu mizaidam le fingtak ani a an hnu-a academ gorodok a Siberia rama science khopui bi ka na athoka Soviet Academy of Sciences member hial ani ti ka hrele a abuai thei hle na a ke chu fapa ang tak takin min mangaya ke po in ka ngaihna thuai ane pi Kourdakov chu nu te lam nu tak le mi hmangai em tu ane ka nu tak tak ang mayamin enkol atum ti ka hria mahse chu tiang khopa tha amin enkol chung po in ka nu tak tak kha ka ngai em thova mahse nu le pa ka nei to lo wangin anni chu ka chung kwa anni a chuasan ka tum ngai lo ti chuan kumhni chung kumruk ka ni thlengin hlim takin kan khosa a thil pakhat chau lo chu an fapa Andrea ani no pangte ni ma ila Andrea diklo na chu ka muthiam hle an hnu-a mentally unbalanced ril rukim lovani ti ka hriat ka ke aina upa a alian boka min ti dan le a che dan chun min ti hlau hle thin ani ni khat chu bathroom a ka in bu lain Andrei chu aron luta chuak ro ka lo ti a heta io ma thiang lo ka zo huna I hmang ve don nia ka ti a mahse Andrei chun mak takin min nuya ka hlau ngal em ringot mai ani chuta min ron man thuta bat tapa ka lu ahnim pil tabor maya ka tal vaka boruak ka momo a Andrei chun min ti hluma tum ti ka hrechiang ta ani aw ka tuma mahse tui ka lem treva thei to pin ka tranga mahse ani chu chak jok si atopa beidon na vor top nen thei to pin ka tlo a ka tal chuak thei ta ram ani bathroom atang chuan tlan chuakin trap chungin pi Kourdakov te nu pa ka zonga mahse tu ma ina an lo om lo ka aw thawma wanga hlavin Andri chu pona atlan chuak ta daya kumruk chau ni ma ila Andri nen in khata kan om chuan ka nun na ader thong reng don ani ti ka hria a chu wangin thutluk na lian tak ka siam ta a ka ruma tlan lutin ka thom noken thei tok chu paper bega ka no luta Kourdakov te in chu ka chuasan ta wang ani Andri ka hlau ema wangin kirle ka tum to lo reilo te hnu-a Kawtthler keima chawin ka ta Fahrah in le ei tur nei lo ka thom no in bel lai le paper beka tlema zong bak chu nei engma ka nei lo Novosibirsk Kawtthler chuan khohar le ril tram le hlau tak chungin engtin nge ka ta kang ti in ka ngai tu a ei tur le riana ka zona ngai he khopui lian taka hian keima chavadam kho chuadan ka zirangai don ane chu kumrung mi lek tan chuan na hau tak em ane in ka chuasan la hi August tha ane a khua aluma wangin thom palum lam chu ka mamori lo mahse ka din monero achle reilo te hnu-a khopui laili Novosibirsk Central Train Station ka thlenga mipui tam tak anzinuai nuaya hei hi ani mai ka tiril ru a station lian pui chung chu ka en kuala thutna in tlardul te chu ka mu a heta hian mutna tur kil khore lai chu ka mu emang mipuian tam ema wangin tu man kumruk mi lek thutna hnuaya mu chu min ngai sak lovang heta hian ka himang tu man min mulovanga Kourdakov te nena min thon kir hek lovang ti in ka ngai tu a in tur ka mu ta ka chuan cho ei tur ka ngai tu ngai ta hei hi a har sa jok don poisa tlem te chau ka aka karila tram to hle chanchin buzorna bula ice cream dor chuan ka mitala hle a
ka in sum zo talo ice cream chu atui ema mahse ate lutuka ka eizo ngal vek ka kalsona mahse kala puar lo ka ipte ka zena ice cream pakhat leina chi apoisa ka nei to nakina tana khek tur ti in ka in hrila mahse kumruk mi chuan malam hun athlir thui theilo hle ka let le a khonga in ice cream pakhat min lo pele te ka ti a chu po chu reilo te a zo le ngal vek theizorna dor lam ka pan le a mahse angak tu pa chu anelom lo kher mai enge idu no pang le tu mem ne aimo kalbu vatro ti in min vina apple sen lian pui le pear engmoi tak te chu it takin ka thlir zui vonga atira chuan dil ka tum zeta mahse dor nak tu mel ka hmu chuan a hu phur om hle karila drama ka beidong thiang lo ka tum chinang dor tar phei chu ka ena pitar te lam sandwich zuar hi ka hmu a fel mel deuh huisen na som khomin ka vapana ka soitur ka bai hat lok veka ka pi khonga in no pangte ka ni a kanu le pa nen kanin hlova poisa ka nei lo karila tram lutuk hei hi thudi ka ni a soipo harlo tur ani mahse ka han soidon chia chun ka danga oka ka soinon seka pitar chun rin hlel mel takin min ena chuta thinrim mela puta ka soirei tela dot soyamo min ti ni nge yang chuti lai tak chun papakhat sandwich leive turin alo kala pitar chuan min ngai saklovin chu pa chu boipui tadaya ka kalsona deal chu aso don lovani hi kati a mahse engting ye kati ang ei tur ka hmu lo chuan ka thi mai don si chuta ka ipte a coin te takte ka a chu ka hrechuwa ka idea thar ka nei ta huit kek dor pitar dor kha ka pan le a hnung lam chuata chuan thira siam metal sheet lian pui hi ain pha a pitari hmu lo turin film khur takin ka vakala ka coin nei chun chu thir chunga chuan ka vomri taraka coin chu alumri rala churi chun pitari beng aver zarmai ama poisa thlawe moti in ain hera chhuat lam chu bi ta a chu vele rang lutukin ka tlan pheya huit kek chu tham khomin chak thei topin ka tlan cheta ane ka hnuwa chuan dingro no pangsual manro u ti in outdoor tuara mahse ka tlan chak lutuk mi pui kara ka pilbo mana hun re lai ka zonga ka thu a tuiti takin changchu ka eita a awa in ka eizo veklo pahni chu nakina tan ti in ka da tha a ka fing ve tanta station kil khor thim lai deuh ka zonga chuta chuan tui takin ka muta a khovel zau puya kani masaper chu kadam khawpchhuak ta phot ogas sangkha zakwa somnga le pasari atanga ni som chung chu tiang chuan ka khosa a jing tin ma taka chozong turin ka thothin ni som na chuan bazar turin ka chuak le a theidor pakhat ka pana angak tunu chu ahnung lam hoitir turabum ka tuma mahse ka an rual chin aron out of mai nang bok mo voin chu ichak lowang mi fing phakarte ti in karei dortam takzinga nithum liamta a karuk sakto na dor kher kha kalo panchuni in min khechiang hle chaklu tukin katlana pitar chuan min zuya a autuar tuara ka hoile ta min phalo ti ka hria chuta thil sakhat tong thei boxi hi ka suta chor mai min man betlata hey khonge kalituma ati a ka hoi chuak ngam lo police ka suani ka ring ngal ka ring dik chia Novosibirsk train station a ka khosak hun chu atop ta mahse kha hun khan thil tam tak min zirtira nakina ka tangkai pui tur tam khawchhuah dan tam tak ka zir chuak ane police chun station naibera min hruaya naupang khoya tanga local nge ini tungei ming ti in Mizo ta ka soidu lo ka soi chuan kolmako fat hnena min thon ki ranga Andrean min tha atum le don ti ka hria ani khonge inu le pa anti a an thi to ka ti a engei ming ka chang du lo
officer chuan min vin deva ka hlawa Sergei ka ti a inam hming enge atile a ka hming chu Sergei nu le pa ka nei lo an thi vek to chu bak chu soi ka tum to lo ani atopa officer chu bei donga officer dang hne na he no pang hi engtin nge kan ti don a hming le fasha ani ti bak engma soi du lo ati a ani chuan children's home fasha ina thon mai ro u an ti a dar kartlem te hnu-a karin children's home number 1 a in hruaya kong khar kalu rualin nuthau takhi alo dinga tungei ming ti in nel omlo takin min zota Sergei lekha te chu ena ole Sergei I tong tam vak lo ani mo ka han en ko lang che ati a kuming zat ngei ni ati a kumriat ti in dot ka soya kumruk chau kalani kalin dewa wangin an oi maya khoi school angei kal katang ta school kalakal ngai silo Russia chuan kumsari ating school an tran thina ni ka soi theilo ka tiringota atha e tes kan nei tirang chea ithiam dan kan enang ati a tes chu kan eya class 2 atan chuan ka tling lo dewa class 1 atan chuan ka thiam nu tuk boxi pi kolma coffee min zir tirna zara ka thiam hle ani class 1 izirnon le maidon nia anti a zirnon a kalakal ngai lo shim children's home number 1 bula chuan school ka kalta a ka thiam thei hle a class a ati thaber kanithin nun chu apangai chove tran do ne kati a mahse beiseina chu ti chiatin om le ta professor Kourdakov atenu pa chuan min lo zong renga police ne na reportin atopa children's home a min ron hmuchhuak ta ani home director chuan min kova khaile no pang finga tunge ini kan kheta ati a ka hlau nu tuka khonga in min thon kir su khongai takin ti in kangena kan enang chu midang karon thotang mahse nang hi kumriat ini lo kumruk chau ini school ilakal theilo ati a mahse kati thatheilu tukasin kati a dan chu danani ati muka mahse wanai thlak takin homa chun min omtir chhun zom ta a Andrea ka hlawa wangin Kourdakov atetnena chuan kir kadu to lo ani no pangdang school an kalayin keichu homa ka oma tukvera tangin pon lam ka thira ka khua a har thei hle kanu le pa te ka ngai tu a ka u Vladimir ka ngai tu chu phei chuan ka thin rim thin engwanga min ron hruai lo nge ni engwanga min kalsan nge ani min ngai tu ve mielovem ni ti te ka ngai tu thin March nikhat sangha chakwa somnga le pariata kumsari katlinga school ka kalve theita zirtir tu chuan class 1 atanga class 3 zong te chu octobrianics in ni turani ati a chu communist no pang pol ani a innu le pa te ta in ni to lova communist state ta in ni to ti in min khila nu le pa ka nei lo wangin poi katilo Lenina tupa in ni to anti a Lenina a tunge ani postara ka muthina mahse ka khechiang lo Lenina chu mi ropui ber ani a athilova tuna po anung rengang zirtir tu chuan ati a tunge Lenina tupa ni du ati a banan pharsua wa keipo in phur takin ka ban ka pharve a Lenina tupa kani to don afanuam don tak em kumruka tanga kumkua kani thlengin children's home number 1 a chuan ka oma thil pakhat ka hmuchhuaka he home hi fasha te omna ani mailo naupang pakhat hi trapa nu le pa ka nei reng si a engwangin nge heta ka oma ngai ti in atrapa chuta tang chuan ka hre thiam chia ani he homa naupang tam tak te hi fasha anni lova sarkari nannu le pa te chu Christian anni wang emo politics wang emo nu le pa ni tlak lo tia apuana wangin an fa te an laksak alone chu no pang chu hnem ka tuma mahse engwanga anu le pa kianga a om thei lo chan chu ka hilfia thiam bik lo ani
ro chuan nu le pa ka ot em thung si mahse huna kal zela thian te ka neya infiam na te kan neya nun chu ka man chho ve zel anga yani kum sang kha zakwa somru ko lo her chu chuan kum kwa ka ting ve ta a ni khat chu children's home number 1 director in min kofa Kourdakov ibung ro khung fel ro fasha in thara in sona ngai to ani ati a khoyange om ti in ka zota a hlavak lo vak irmena ani ati a Moscow chu ka hria a mahse vak irman chu khoilam nge ani ka hre hau lo hlau thon na tlem ka neya heta tangin mel somli vel chawahla ani irman lui chaklam ti na ani ti in min hrila ka kalni halo thlen chuan ka bungro nei chhun tlem te chu ka khung fela thian te mang tha chu har sa hle mahse ti thei dang ka nei si lo ani taka chuan ka chuanga kan tlan chuak ta a darkar ni nu vela vak irman chu kan thlenga khote takte tia soi tur ni chia si lo khopui tia soi tur ni buk si lo thingtlang kholian ve pa ngai tak ani vak irman children's home kenin vi kan ti mai thin chu khopui pon dewa a oma building palia oma dormitory pahni administration building pakhat chauka le insuk na mun a oma abulloka chon school a oma ne chu homa no pangtele khochunga no pangte intro ane ka in thar tur chu ka hu phur le a mahse no pang hovin min lo lom thiam ema wangin thian ka siam ngal thuai ane vi ka then nu rei lo te a young painters pol ka zoma hei hi communist no pang pol kumkwa atanga kumsom le panga in karte ta na siam octobrianics aya sang hret ane octobrianics kani lai khan lenina tupa kani a tuna young painter kaloni ta kha chuan engche nge kani ka hretolo mahse scarf sen ngonga or turmin pe a chu adang lamna ani mai dar thalanga kain ena chu scarf sen nen chuan nal kain ti ver le ane a reilo te hnuah home number 1 nen khan ainang lo hle ti kaman thiam thuaya pakhat na chuan no pang kan tam zo ka za som ni vel kan ni pahni na chuan director le zirtir tu nute ile pate ate ti a kan ko te chu an sual fe zo ane kan mamole kan du te min ngai sak ngai lova min nam nul mai thin home number 1 a khan tlem te chu kalo tem to a mahse heta chuan nute itele pate atele no pang in karah in huat na tak taka omti ka hria a tu ve ma in kan in huat na chu thup kan tum lem lo ani heng nute le pate te hi no pang an ngai na tawanga thok ni lovin party in communist no pang enkol tu ti aruat anni awanga thok anni a anni ngai dan phei chuan he na hi communist party member te ta na cheperole musit berani malam hun nei to lo le kai san ngai na to lo te na ani a chuwang chuan an hlim lova an thin rim na chu ke ni no pang te chunga an hri thla thin ani dan bo chiat na te thamte te a po na tak takin min vo thina a chang le kan mamo ngoi lain min ngai sak du nia lo boka upalam deuh phei chuan heng ho hi kan hol le thin ani mahse thil zong a chhevek bik lo ka hlim na ve chun chu thian thar ka siam te kha ani mi pa pakhat ke aya kum thum vela upa even cherne ganen kan in kom nge le even chu asan zong apa nga ya sambuang thang mel hlim thei tak le thin rim lai po a mel nel tak putlat mi ani kumin thlau deuh ma ila ke hi karwal puite a in kaliana thil ton ka nga ve to awangin kanin kom thei phiana ivana anga mi puitlingin min ngaina chu kalom hle a thian thatak kan ni zui ta zel ani thian dang pakhat pevel aum boka ani chu kum som vel ani a vi aya hian kum thum alo om to a atere u hle mahse atet aya afin le a verve ka wangin tu ma an ngam lo dam kho chuak tur chuan fin angai ti ka zir chuaka pevela chuan chu fin na chu anei hnem hle ani zan khat chu muta hun to a
mahse kan khuma kan ti ru sapa pevel chuan Sergei poisa ineyem imamo ti in min zota zona avana ho tak tuinge poisa mamo lawang ti in ka ngai tu a te reng mai ka mamo lom ka ti a pevel chu le lam hoin ain khu tha a ole poisa imamo huna chuan min hril mai don nia ati a amu hil zui ta daya ka ngai tu zui newa pevel hi chu afing ti kan hreveka mahse poisa siam na khol aneyem ni nopang then khatin fiam thu in pavela poisa khol an ti thina mahse khoya tanga ane nge tu man an hrelo abo wanga poisa ne naron kirle mai thin ane atuk chhun cho ilain ka zota pavel ni zan khan poisa imamo chun min thril ro iti a poisa siam na khol nei ang mai ni tongolom le kati a nui chungin nia chu tiang deuh chu ni mai ati a ka oilo tu man chu tiang an nei lo ka lo ti maka ka fin fia theyalom naktu ga local vela ati maya atu ga chuan home pona pavelanen kanin mu a paper bag uk thil engamo no kha hi apom rana kalangle Sergei Novosibirsk kan kaldon nia ati a Novosibirsk a mel somli lai hlani chu pate ten min mu lo chuan engtin nge an ti ang kati a lungai su buena kan siam lo chuan min ngai sak lo annin min ti buai lo wa keinin kan ti buai lo kalwatang zanlai main kan let le manang ati a basa chuangin khawpui lampanin kan kalta a tlai lamta rukvela Novosibirsk kan thlenga a hun che e pavela chuan ati a enge ti atum bengaro katumem ni heta hian min lo nga ro ti in kong koi phena a bek nen chuan a pilbo ta a pa ka thutna chuan ka lo nga ka reilo te hnu-a mi pano pang bal le trop em ril tram mel em mai hi kalam panin alo kala ka khongai man le a mahse a kaldan chu ka hriat hnu-ang tlat kan en chianga pavel lek alo ni kha paper bag chunga khan thomhno bal alo pai reng chu alo ni a min siai zawa ka thuruk chu I hreta em Sergei poisa siam na khola ni lo hei hiani mai ti in a thomhno bal le ui tak chu ko ka keipo hak tur min ron pe fe a man mo ro Sergei zan ri ei hun hi kuddo nan chuan hun thaberani ati a karin lo lam dai ani mahse public toilet a lutin ka thomhno chu ka thla ka beka ka khunga thomhno bal tret nuang chu ka have ta a pavela hna ka vakir le chuan a hmai lo ti bal vek to a khongai thlak mel takani dingro Sergei kan ti don chun ti tak takang ti in ka hmai chu ati bal ta a khale azia ta deve ati a restaurant changkang tak pakhat kota min hruaya kong sira chuan no pangre theile ril tram mel takin kan thudun tarana hetiang hian mel landan siam tur ti in mel lungchhe thlak taka siama ti ve katuma voi engama zat kati hnu chuan kha atha ang khatiang khanom reng ro ati a abek monga tangin harmonica hluito takhi aron thora ka kota a me bela tumro hlalung che thlak deuh tumangche ati a katum chena ari chu alung che thlak lo khermai pavela chuan min mel rum le a katum non le a atopa chuan rilung che thlak deuh chu ka hmuchuak ve ta a pavel chuan mel lungai thlak tak puchungin restaurant atanga lo chuak te chu alo awa khonga in fasha kani a poisa kan nei lova kan rila drama ni khonga in fasha ril dram hi min tan pui ram te u nu le pa kan nei lo ti in adila ke chuan harmonica chu lungche thlak thei ang berin ka lo tum poka minute engemaw zat nuwa chuan tu man min ngai saklo a sot don lovani hi katiril ru a chuta papakhat hian min ron ena min khongai mel hle maya pavela lukhum bal tak chhunga chuan kopek som ni le panga aron thlak ta e khai a thok tlat mai nu pa pakhatin kopek somnga anon thlak le a ka phur ta sota ka harmonica tumpo alung chia thlak zual sawa pavela point dot soya war tula mi an lo dinga lukhuma chuan poisa alo tlalut zela
chalok lai chuan avot have mahse engwanga heta kherti nge kan ni ti in ka zota Sergei iwa han mol tak em heng mi te hi en ta che ril tram mel an pu em restaurant na pur takin an eizo chia chuti lain pona no pang farra ril tram min mu hian anin thiam lova an khongaihna a chuak thin ani helai mun hi ka mun thaber ani ati a I mun thaber mo atangila neim ni kati a te reng mai palivel kala nei le Sergei tuna chuni huna thleng ve ta ti a ngoiro iti thalom ti zel ro kati a ai nang mani zir ve ngai ti in harmonica chumin lak saka amana tumta a ari chu alung che thak kher mai ke chuan mel phel tak pu in kanu adam lova kapa athito kanau te ina choi tur nei lovin an om khongai takin min pui ram ro u ti in dot ka soita zunga maktak mayin min petlier clear mai restaurant na tang chuan kan home director VI director ngei mai chu aron chuak tatlat mai kan pahni chuan min hrechiang MMC a office a voi tam tak min ko to ane min mandon chiang lutuk kalunga phudut duta tladang min mandon kati a pevel chuan ai atlai to lutuk ati a director chuan min ron pana no pangte u khonge in nu le pa ti in min zo ta ka hlau lutuk chu ka tong theilo pavel chuan kan nu le pa te an thito ka pu ti in a changa director chuan min hremia lo kan maya bal e ma wang le kan in cheidana wang ani nge yang ava poi ve ti in a kala mahse aron in heral le a min ron en chianga nang hi khoya emo ka mu to tlat che in ka hria ti in min zo ta ka kuna ai ka pu min la mulovang ka ti a tuntum hi himdamin chuakela hetiang hi ka tile to mia lovang ti in ka ngai tu a chumi tum chuan director khan khongaihna anei ve tlat peka kalua aron chula poisa min pe a kha eitur valai ro u ati a akal liam chi achu pavelanen kanin ena poisa bom la chuakin chaklu tungin kan tlan chengna la ha taka kan tluk thlengin kan tlana karei kan him shramani pavela chuan ati a poisa chu chiar nga la atok to e pavel hei chu ka ti ve to lovang a hlau om lutuk ka ti a zanlaya chuan poisa ipte pui khat nein vak irmena kan kirle ta ane home director tele nutei tele pate ten min ngai saklo ema wangin mi pano pangkum som pathuma tanga som porukin karte chu chhawpchhuak kan vak dara chung zinga chuan ka hero Ivan chirnega po atela Ivan ate thian ho geng in min som ve me chuan kalom hle no pangarwal thunun lo kan ni awangin chhawpchhuak chuan ulfpek ching nerwal angmain kan che a khomi puite tan chuan reign of terror kan thlen ani tu huan ma him lova tu in ma him lo kan du kan la a kan du kan ti che thin home director te chuan kan thil ti te chu an hria a mahse home chhunga bungrua kan ti chiat lo chuan poi an ti lo kho chung mi te chunga kan chet dan chu an lo ngai sak lo der mi mai ani vak irmen khu chu kan thunun ani ta bera tu po min do zonga tong anom chuan kan soi sa a an tuk ver kan vom ke saka an huan kan ti chiat sak thin abik takin thlasik lai chuan tuk ver vom ke hi shremna na takani Ivan chirnega chuan an tuk ver vom ke ula votin a me huna chuan an ka po an chi mak mayang ati thin atopa phe chuan school kal kan peilo wa fangin school tuk ver chu kan vom ke a votin a me awangin class lak theilo nan ka chiam ane no pang pakhatin kan dormitory tuk ver avom ke pala kan vot tilu tuk chuan chu no pang chu dim lo bak sakin kan soi sa a avom sual le to ngai lo zantin kan che thena wangin khomi puite chuan hre om an ti hle a atopa beidongin provincial government nena lekha an thona vak irmena hian lau om atheng ani ti in an reporta kumsang kha chako somruk le pakhat ni puilain police le sarkar chuan vak irmen children's home chu khar tur le
naupang te chu hmun danga son dar turin thu pe kan siam ta ani even chernega chu ka hne na lo kala Sergei hreto em hom hian khar dona sin ati a mo engtika kati a naktuk maya hian mun hrang hranga min siam dar dona ni ati a engtin nge kan tiang even kati a tu main min son lovang keima le keima ka in sonang ilokal ve tu em ati a te reng mai kati a tu khat chu ma taka thovin kan bung ruatlem kan khunga vi chu kan chhuah santa a kan kir le to ngai lovang even an en chuan Novosibirsk kan pana chuta chuan even a chuan Sergei khonge kal itum ati a Novosibirsk a hian omri ka du he khua hi ka hria a hun man ka du ani ka ti a min zong don ti hria ti ro kan in then a that zok ka ring ati a isoidik ka ti a khongei kal don ka kalna tur ka hria lom ti in train station a ka hun man to te kha ka ngai tu a kumruk ka ni po a kadam kho chuak the ani chuan tuna kumkua ka ni to a ka ti thei lutukam pavela min zirtir ku do dan te kha ka mang tangkai thei bokang chu ti chuan kan in then ta a even chu akala keipo Novosibirsk Central Train Station lam chu ka pan le ta a ka hriatang che khan alo la oma mahse mipui an tam hle kumruk ka ni lai ai khan ka konfi to zoka station chu ka tan chuan hun him biruk na nuam tak ane hunrei tak chung tu man min mu chuak lovang ei tu ruk dan po ka thiam to a ka ngei mai lovang ka tril ru a zan alo ni chuan mun thim lai ka zonga kamuta a ei tu ruk ka tum changin a ngak tu te chu mi tharan ni emti ka en photrin ni khat chu theizorna dor pakhat nu thar hlakin a nga na ka khala apple ka i chak tlata a hnunga thil hlo om tak om angin ka hoya ente ka ti a hoirul chen apple chu ka thama chaklu tukin ka tlan cheta a ka bum chiang hle mai ka tlan zela ka hoile ta min tu an om lo mahse nu pakhatin ka chesia chu lo muren lo ni in apple ka e line min ron pana tlangwal irila vatram om ve ti a enga ti mo ka ti a khatiang thil ti du khop chu ati a ka thil ruk lai kha mu ti ka hrethiam ta a mel chu atha a kumsom ruk le panga borvel ane riana ineyem ati a neye ti in ka changa ka ringlo station a hian ria ka ei turi ruthina ni ti ro ati a local ro ka ina iriak don nia ei tur po ka nei ania ati a mela that em awang chuan ka zui ve maya khawpui pon deuh kong kama hian thinga sak in te takte hi aneya a chung lam chu a fain a fel hle chatui tak min pe a ka ti puia a fel em awang chuan ka cham ve renga mahse ni reilo te hnu-a pitar re thei takani ti ka hria a chom tur dang anei bel chu atan phurri ta ni ti ka hrethiama chu wangin tu khat chu lekha hnu chi in lom thu ka hrila ka chhuah santa ane vi ka chhuah sana tanga kar thum hnu-a train station a buk ka kir le a mahse ni thum hnu-a police ten ei tur ka rulai min man tatlat mai poi ka ti hle a man ka nei wang ni lovin ka che dan alo muat tak wang zok ane man ka ni atanga ni reilo te hnu-a children's home thar Berishevo min thon liam ta a chu mun chu ko thei ngi le to ngai lovang Berishevo chu Novosibirsk atanga melsom pasri vela hla a khote takte ni a Siberia thivotin natakin kumtam tak chunga lo nuai to ani Berishevo children's home chu manlai orthodox biakin le school hlui muna a ani biakin pui per chu tu na chuan club atanan mang to a chuta chuan movie te an chu thin amma a school ni thin chu tu na chuan children's home lo ni ta a pastor quarter chu in suk na hmuna an chan tira building dang patni an sak bel le a ti chuan no pang za atanga za som ni vel kum khata tanga kum som pariatin karte omnan alien tok le ane
ka thlentir khan hrelo ma ila barisevo a ka hun man tur hi kanun thak danglam tu turning point ani don ani high school ka zo a sipai ka zom thlengin kumsari chung zet chu barisevo hi ka in alo ni ta ani barisevo a ka hun masa ber chu a hlim om phian boys dormitory a kalu rualin tunge ka hmu in rin even chirne ga ngei mai kha even ti in ka awa khoya nge an manche hetai om na rei to em kati a Sergei ti in min ron pana min ku chungin nang chuke a in po na iom rei thei bi ka ne mo ati a Novosibirsk an man dan te min hrila ka chanchin a hriat chuan e khai Sergei pon lama dam kho chhuah dan zirtir che ka tuma nangma zokin min zirtir ta ani hi ati a Ivan helai mun hi eng ang che nge ani ti in ka zota vi yang tho khani mai ti a mahse film khurro mi pahni cholo turan omania pakhat chu pate Alexander Nichman uncle nichi kan ti thin pakhat le chu director Irene Dobroslavsky big Irene kan ti thin anni pahni hi chu nai suang che adang ho chu vi mi tiang tho khan ne iti buai lova anti buai lo che ti a ka thlen nu rei lo te a big Irene nen kanin ma chon ta ivana soi kha dik chia mei chelian pui mai mel hlo om le za om taksi ane a tu ma fiam thu ado mai ngai lo ti a mel atangin a hriat ngoi ane a korfual vara chuan Order of Lenin medal atar varenga hei hi Soviet Union a choi moina sang tak Communist Party tana na thok tha te nena chau an pek thin ane big Irene chuan khoilo akalna pianga a or renga mi poimo kani ti lan tir adu hle ani nge yang mahse engwanga hetiang mun kil khora ronin son nge ani ka hrelo a mela chuan a na chel laia wanga lung oilo na le huat na alang reng thin ane adota chuan chief uncle Alexander Nichman ane amang em mel rum le hlau om hi kala mu ngai lo big Irene ka mu nu ni na ama hi ka mu a pasang tak sa input moi tok le thachak em mai hi ane a thin chetak thil hote awanga thinrim thu thei ane a thinrim to chuan a kuthlak ana ema a rapthlak thei hle iwanan min hril lo ma se hepa hi chu chauchi ani lo ti ka hrenga la sipai angin ka hlat makang ti in kein tiam ngal ani po hi big Irene ang thovin mana chun Soviet Air Force a pilot ani thina mahse thil engamaw wangin akai sang thei lova sipai atangin an ban ani Mizo dan chuan rui chungin thlona ati che sual ani ome a chanchin hlui soi chua chuan a thinrim ngal mai thin ane uncle ni chi chuan hetiang no pang sual en kol chu prison warden tan in veng tu na ang mai na nga ya a na chu niam ati hle nunrawng tak ani a khongai na chete ma anei lo a thinrim na chu no pang chunga a hritla thin ane barisevo a thok te hi kumsom ni atanga som thum thok to ten ni hloma no pang hmangaihna an nei ve thin te po kha abo vekto na thok thar thalai te an lo kala no pang nen in lai chi na tha siam an tum thin mahse kum khataral meu chuan big Irene le uncle ni chi te thu hnuaia an ku na midang ang bokin an sual vek thin ane hom chunga chuan hlauna a leng vela no pangin nuteile pate te kan hlawa annin big Irene le uncle ni chi an hlawa big Irene te la in party ho tu te an lo hlau vele chonga barisevo chu hlauna kem ani bermai veng tu te le no pangte kanin do ane atira chuan tu emo biaka ka harasat na te hrila min hnem tu tur ka mamo ve thin mahse barisevo dana chuan chu tiang chu chaklo na weakness lantir na ani a thil thiang ani lo keine no pangte point kan hriat thiam nu chuan no pang upazok te ti dan kan la ve ta zela he mun rapthlak taka hian thian thatak tak
dam chung dai tur ka charta ane puitling te hi kan mel ma te an ni a chu wangin ke ne no pang te chu kan tran ruala ngai ani kan zinga chuan inner circle a oma a chak ber a kol ber le a fing ber te an ni chu inner circle a til chu ka chak thei le a mahse kum som patni le som pathum an ni hloma ke chu kum som chau kalani mahse ni khat chu Nikolai Povalev an min kova Sergei local te min puilok kan ngai ati a inner circle ho omna chuan ka fa pheya Nikolai chuan Sergei khilaya balf khi kan thla ka ngaya min pui turin kan du che ni ati a ka puyang che u ka ti maya Nikolai anga mi ropuin min som chu kalom hle biakin hluya kan lu ta Nikolai chuan in chung sang tak dom lai taka light chu akoka khilai light khi achia a thak kan du ani ati a ole khonge leilon kati a chu tak chuania leilon kan nei lo engtin nge kalo nang kati a kan siam chop mai don alom ti in cher panga emo paruk emo vel hi an ron la a an cher chuan talu maya makkati hle khita khen lon turin min du amo kati a Nikolai chuan anaw te hnena cher khanget takin vuan ula le Sergei han lon ro I thian te kan ni a min ring ro ati a ti theidanga omlo kalon lo chun doi sep min ti don si light bulb keng chungin cher cher chuan sang taka chuan kalon ta a cher parukna ka thlen chuan ka hoi thla a ka thian te chuan cher chu nget takin an lo vuana ka tha muang deu bulb chu vo tumin ka bana chuti lai tak chuan Nikolai chuan tuna ati tuara cher noi ber chu an pot phoi ta thut mai ka tla thla a cher su ka del tharok roka chuata chuan ni khor helovin kamuta dera ka thian te chuan min nui dura min kal san ta daya ka taksa chuan a hle maya theile theilovin dormitory ka pana tuemo hian Sergei enge thleng relina su che emni ti in min nuya kha light bulb treatment an lo ti chu lo nei a ka taksana ai ma in ka thian te min ti dan chun ka ril ru atina zoka tu ma in min bedu lova mahse ni thum hnu-a boris ka hne na lo kala Sergei itlinge itelve theita ati a engmo engei soi omzia kati a itel theita Sergei I hrethiam lovem ni ati a hrethiam lo nangni hian min tha in tumani kha kati a mola te sani kha big iron le uncle ni chi hne na report lovin itur theim ti fianan kan ti ani kha ika ichip thei ti kan hreta a itlinge local ro ati a tichuan Nikolai Ivan Alex le midang tenen kanin mu a min lo loma inner circle a chun katel veta ane Borisevo a ka thian tha te chu heng te hi anne Ivan Chernega ka thian masaber Boris Lobanov Greek Russian palian le satha keima ang tiat vel damchung thian trust with your life ane Mikhail Kirillin tartar nam Asia mi mel rum tak mahse thinlung thatak tasken lama thian anga hle Nikolai Povalev Nick ti in gan kova akol berle achak ber ane ama hian hrui tu ni na chel ngal zel ama nai chu a hima a hmel man ni ero a hlo adot le chu Alexander Popov Alex ane a light fingers kan ti thin ruk thiam lutuk pickpocket thiam lutuk ane a minute ni inin biak chungen I wallet le I phei khok aru chuak vek theyang treasure ane a poisa kan mamo chuan Novosibirsk akala itte puar luina lo ho thin ane kumsang khajako somruk le pathum alo thlen chuan Borisevo thil achetial tiala cho atlem tanta Khrushchev chuan vaimim chin uar adu awangin bu mona vaimim chin tira mahse vaimim chu atro thei lova Russia rama tram atlata ane choi tur kan tla chama
vaimim chang khong tak pakhat che ni khata kan eithin chu kei chuan pathuma ka thena zinga chuna le zana tlem te in ka eithin ani school kalpo kan ngai tu theilo wolf pekin eitur kan zong roi thin scruvy natna vitamin tlak cham awanga natna ka veya ka ha anginga ka chakna atlaniam tiela ka thian pa sa uknef pheichu aturna le zuala no pangte hlim thei takni thim kha acher tiela avuna dang veka apuma puara khuma amureng to ane nikhachu big iron thawle risel thatak si chu kan dormitory a lo luta sasa khumbula akala puan chu hlema sasa pumpur lu chu ena abiang cher taka chuana piaya e khai sasa iwa thau ve I risel hle mai keipo hi ka thau lu tuka buaina ka ne ani ti in ten om takin anuya khatilai big iron ka huat zia kha pui tak ane ni hnu-a school atangin ka ho a sasa en turin ka kala sasa ti in ka kova min chang lo a mai ka ena alo vok vek to a ka thian pa sasa chu tu mar hriat lovin ama chavin alo thireng to ane sasa thi na chuan kanun athak danglam chiang hle a hei hi ka zir chuak ta ane nun hi achaka piang dam kho chu na survival of the fittest ani aram nuai jungle ani a achak le atwar chelte chau andamang achak lo te chu an thi ang ti mitui dang chungin room atangin ka chhuaka ka chak beranga ka tuar chel beranga ka fing berang ti in kein tiam ta a kha tram tlak lai khan no pangdang pani po an thi a me cheno pang pakhat chu dila zuang lo ti nain ti hluma pakhat le chu kumsom pakhat mi ni in chung bana ain ok hlum mu ane barisevo children's home a hrui tu te nutele pate te chon no pang te chu mimal takin min ngai sak lo hle a an na an nin ema wangin kan nun chu kan du dan dana kan man an phal mai thin ane building kan ti chiat lova na tho pa ngai kan ti khotlai lo chung chu min en liam mai thin ane puitling te in rol lo na khovel ke mani puala khovel te takte kan siam ani bera he kan khovel hi pon lam khovel ang boka in rel bol na fel tak ni ane barisevo ano pangte chu chithuma kan in thena boy slave lieutenant le achung bera lal king omane boy slave te chu no pangte jok le chaklo jok te ani a an na chu no pang upa jok te tirka ni ani na ha thak le na ngoi hnung zong chu an tho angaya an chunga mi te thu chu an oi angai ani no pang tam jok chu he category a hian an om adot le chu lieutenant ani a anni chu tlem te anni boy te na pe avil tu anni a barisevo khovel te takte nuna rorel tu te anni boy te tirkwal chu nuam an ti thei hle achung bera chuan lal king a oma ani chu barisevo ano pangzong chunga thu nei tu chawrual lo ani lal ni tur chuan fiana test pahnih paltanga ngai pakhat chu taksalam physical alieni na chak turani a lal ni tum vedang tu po ahne thei turani pahni na ril rulam psychological no pangdang te zale hlau a hlo turani a home system nutele pate te bum thei khopa fing ani turani lal nun chu anuam hle hnuaia lieutenant ten thu an zoma boy ten an duat hle bok barisevo ka thlen tira lal berkha ka he chiang lova ke aina upadaya ka thlen hnu reilo te a chhuaka ayo tu chu ka thin pa Nikolai Povaliev ani a ke chu boy slave mai kalani boy ka ni laya ka napma saber chu lal phei khok no tlet ani a ka no zo attention in ka dinga lalina endik chung chu hlau takin ka ngak thin ka no tlet thiama wangin min hau ngai lo achang chuan lal chu khuma amu a boy pakhatina sama khui saka pakhatina thom hno hak tira a phei khokan bun tir bok thin
tuk thuan po khuma an pe a lal tak tak angin a khosa thin ani no pangzinga buaina om chuan lal hnena thlen ani a lal chuan thu to pa siam thin mahse lal thu thleng chu a him bik lo lieutenant zinga tu emo ber khan lal ni tumin lal chak lo na lai an cha ngaran thin ani he system hi big iron le uncle ni chi ten an reveka poi an tilo a chan chu lal manghian no pang te chu an thunun thei jok tlat ani boy ka ni chunga reilo kalen deule ka chak deu hnu-a lieutenant pakhat ka chowa ka hne ta ka chun lieutenant ka ni ve ta a reilo te hnu-a lieutenant lian top lieutenant ka ni chowa ka thian te Boris Alex le Ivan te po lieutenant lian an ni veka Nikolaya lal ani chung chuan kan du dan danin kan khosa thei ani mahse ka tumber chu lal ni ani a chu tu ma in Nikolaya po in min dang thei lawang mahse Nikolaya chu ka thian ani awangin ama ne na in be chu ka du lo kumsang kha chu ko somruk le panga lo thlen chuan kumsom pali ka ni a Nikolai chuan min kova Sergei hom danga min sondona Borisovo lalatan iting perani ati a kalom le a kanin thenta a Nikolaya kal hnu-a lal thu thleng chu ruak ta a mi pano pang pali in lal ni an tuma pakhat te in ka beya ka hne veka pakhat phei chu a hmaya ka hnek soi sak hial ane ti chuan Borisovo lal thar chu kani ta a kumsom polimi tan chuan Thlipui tak ane ka thian te inner circle chu ka lieutenant atan ka ruata home chu ka thunun ta a poisa kamamo chuan Alexa hnena cheng somnga kamamo kati a tlaila molo thlen chuan Alexa chuan Novosibirsk satangin poisa chu aron hot nge thin ane lal kani hnu-a kanin ber chu big iron le uncle ni chi te dor kha ane ka ho ema anni point min hnai thangam lo Boris hnena nangman dor mai ro ka hmu pe lo ka ti thin kum som porukemo som pasari emo an tlinin naupang te chu hom atangin an chhuaka naupang thar an lo lu thin naupang thar te chu kan ring ngam ngal mai lo light bulb test cher chuan a lon tir mang khan kan fia thina nute te le pate te hnena an report chuan spy en thatu kan ti a kan rem thin voi kha chano pang pakhatina thian pa reporta uncle ni chi ana vuak pha a chu spy chu kan man chuaka hrimna kan peta a Boris le Mikhail ti chuan amuthil lain aka te pinan chara lokar chunga an hno luta an kal nana chu lokar no pang omna chu komchar kova kan zon pheya le nam tharo u kati a lokar chu komchara chon alum thata bopa atopa ain so dota zu hong to ro u asim to angkati a chu no pang chu kar ni chunga kal theilo mahse Borisovo chon spy tan mun a omlo ani lal kani na chu mangsual lo turin ka fim khur hle a no pang te chanchin hriat chian ka tum thin mun thuma thena mun khat vel chu annu le pa hne na tanga lak sakam ni ti ka hria a mak ka ti thin le then khat chu annu le pa zungol vei an ni wang ani a then khat chu Christian believer an ni wang ani Christian fapa pakhat kumsom pathum mi hi a oma ama chu ate rewa a fing hle a lekha azir pe hle bok boy na athoka a phun ngai lo mahse thiana kom ngai lo wa atong chuna pathian thu asoi thin banga tu emo hian le manjia ka puithiam priest ang hian an cheya annoya the deacon ti an zia ka chutatang chuan deacon ti in kan ko ta zela voi khat chu ka kova deacon local te pathian thu isoi thin ani mo kati a o ni e ati a believer ini em kati a believer tak tak ka mu voi khat na ani ka koma pathian thu asoi che chuan a mel a eng sot thin bible thu te min hrila mak ka ti hle ni khat chu vur atlak hnu-a komchara skiing kan tia deacon chuan min lo ena hey deacon
I pathian chuan kan tong try a ngaihnawm thinem ka ti a o ngaihnawm thine a ti a ani helai hmun hlo om lai a hian tlulowa ka tlan thlak theinan min pui turin ka dil theyem ka ti a theye Sergei pathianin a ngaihtha ang a ti a ka hantum china nge lo tong try ro ka ti a vur hmun na le hlo om taka chuan ka tlan thlata fuwa maya mak tak main ka tlumia lo among ka thlen chuan dikon a thok tlat nang tong try la ke ka tlanang ka ti a ka han tlan non le a ka tlu bok khup ta thlor maya hnar thi phungin ka thowa dikon enge thleng pathian amu hilem ni ti in ka awa dikon chu a thohuaya dikon chu no pangdang ten an tiduda thin hle a lekha athiam thei bi ka an hot thin ani mahse ke chuan ka hum tlat thin dikon enge ni itum ka ti a Bible College ka kalanga Bible zir ka tum ani chu ka tong try na ni ati a anu le pa chung chang ka zo chuan a soidu vak ngai lo mahse hnu-a ka hriat danin mel som pasari chawahla ugat showo khua anu le pa chu an oma pathian ring tu an ni awangin sarkarin nu le pa ni tlak lo ti in an fa pa chu an laksak ane di konte ang no pang hi Russia rama an tam hle ani hi pathian ring tu Christian ka kom pasak perani a ka theingil le to ngai lovang kumsom panga katlin kumin kanun thak dang lam tu Thlipui mo tak athenga kan school director communist pa tak comrade script ko chuan min du sakin min ngai sak tlat maya ani hi min ngai sak tu masaberani akai ruina hnuaya communism zirtir na te kazira communist youth league komsomol a ka in mangtran ta a ka phur hle nekhachu director chuan min kova Kourdakov youth league ka in manglai hi kalo thlir reng thin che a hruai tu thatak ni na leadership material in a yani kumthara hian tran han lala school komsomol hruai tu in it heyani ati a school pum huap komsomol hruai tu mo avaro puidon em barisavo lal kani a hei po hi ol sam takin kati theyang kathei topin marxism le leninism le communism thil tum te chu ka zirta a heng zirtirna te hian kanun a khoi hle mizong zongin u naw na mitinin an theina ang zela tho a an mamo ang zela don ani hei hi thu takani hei aya thil ropui hi aom theidonem ni tun ma chuan rin tur engma ka nei ngai lo tuna chuan rin tur ka nei ta communism mahse ka communism mu chu hi big iron le uncle ni chi te nun nen chuan ain person hle anni nunrawng tak le huat na khat te khachu communism dik tak anilo communism chuan equality in tluk tlan na azir tira anni ro chuan achaka piang dam kho chuana tharum manga ro rel na anzir tir thung ane ka thian te ro chuan be se na an nei velo beri sevo arshe omna chuan annun ati chezela ka thian pa Alexander le anaw Vladimir te chuan home an tlan chu sana Novosibirsk pa ka an riaka eitur an ruthin nikhat chu vodka an ruwa an ruilain tlangwal pakhat an tibuia Alexa chuan fiam thu in chu pa ngonga chuan a kong hren a veta pak chunga chuan fit sang khat vela hnu kuala a tawpa kalbo vadroti in a vina mahse chu pa chu a che tolo Alexa na han en chuan alo thireng to kong hren khan a reklum alo ne Alex le Vladimir te chu an tlan che ngala mahse police in an mana Alexiu ka hlum ani a Vladimir chu tanina tangta a katrian thatak Alex light fingers su athita ane thiandang te po kum som panga emo som paruk an in an tlan bova Misual Paul criminal underworld rui hlole no chizuar an luthin katrian masaber even chernega po atlan bo ve daya amma ain en kol theiti ka hriat awangin ka ngai tu awaklo mahse ni khachu Boris alo tlana Sergei Ivana Chanchin hreto em ati a ai enge thlenga kati a
an manani ati a tuin police ten rel rok thin pol train robbers zinga atela rel rok an tumlain an manani ati a even chu rel rok tu atangamo I ata emni kati a adikalam surji central police station a tanin aray takatang donani ati kathian pa even mel lim thei takle fel takha barishawo nun hian ati chhezota ane kero chu le khazira katuya physics mathematics geography le politics a kati thalle German tongka zira kathiam le bok school director in mindu sakna chuan phurna min pe a kathian pa sa thi na khan malam pan zel ro ti in min fuya subject tamzo ka 100% kamuthin ane school director sulom le a Kourdakov no pangte zok nena communism zirtir na pero ati a class a lutin imperialist social ziate Vietnam indo na tele maksa zirtir na teka zirtir thin malam hun eng takka nei ni in alang kumsa ka zakwa somruk le paruk ne puilain Boris Mikhail le keichu Novosibirsk kan kala Mikhail chuan Sergei Tasken a khian kan thian ten oma chuta chun hasis ganja chakchi atam lutuka kan cha donem ni ati a heta kan thral thei donem ni kati a thei lutuk khopuino panghian an du lutuk ati a khonge kan dang ti a kan home barisewa mole tuinia children's home a rui hlowa omringang atia idea thata kane poisa kan tho khoma Boris le nik chu relin turkestana an kala karthum hnu-a hasis tam takne an lo ho a homa chun kan thukruta a hral po akal hle barisewa no pang upa hole khopui no pang te hnena kan hral thin nikhat chu Novosibirsk kon thlera Nikolai Povaliv kan lal hluine kanin tonga Sergei nang chu communist ini emokatia sumdong ilo ni rengani mo ti in min fiama ei kan zon ve ngaihnawm katia thilian thamjok ti tur kanayania karni hnu-a local ro atia karni hnu-a kawakal le a Nikolai chuan Sergei hetiang thil ho mai hetisu ka boss te hian nangmang hian mamo ane police record ila nei lova anrin hlel lo chi takine atia enge ti tur ti in ka zota narcotics ila anga kan soina hmuna ida mai donani hlo a thalutuk atia kapom ta a mahse Nikolai atana ka tho ma in kan hasis kolsa chu hral zo thot kadua lenina pian na khuwa Ulyanovsk a kan kala chuta chun tourist hnena kan hral zo ta feka lenina pian na hmun katlo a sumdong le communist kani na kongchihnia ka hlok hle ane Novosibirsk chuan courier na chu ka thokta a market stall pakhata ka kala dokan hnuai atangin paper bag min pe a address min hrila chuta chuan ka dale mai thin police ten kumsom paruk mi chu min ring hlel ngai lo keima tak chuan hasi si ka tingai lo taksa soi zoi hi kangai puimo a rui hlovin taksa ati chhethei ti ka hria a poisa kamamo wang chawati thin kane mahse van duena lo thlengta a nikhat chu khu alum hle a korpan te ha in ka kor ipte a hasis packet kada a tram street car ka chuanga mian tam ema wangin kanin nok na sa a ka hasis packet chu aphela arimanam ta huk mai tram atangin ka chuka chanchin budor kapana papakhat lian le chakmel takhian min ron pana nopang local te biaklok chekadu ati a thil diklowa omti ka ria mahse judo ka thiama wangin papakhat lek chu ka hlaulo mun thimlaya min hruaya rui hlowi kolani mo atia ai kollo katia ka koraron thama judo manga paithuk tumin kaban kaleka chutilai tak chun ka hnunga tuisawali ang hian asazok maya athian pa pakhatin hnunglama tangin chemte in min vit alone kalua haya ka khomu afia lova ni khorhelovin ka tluta ane damdoina ka har hlola nar chuan
aliwaya thi nuangin an char che a I thi sen na chuak na salutuka idam chuak lo tre pani ti a Boris le Nikolai an lo kala Nikolai chuan Sergei angang mel nge an put ati a ka mu pa mel chu ka soya lungai su kan lo bui puyang ati a nirei lo te hnuah Nikolai chu lo kal le a Sergei I thian te pahnih chu kan da thato e tuma an ti bui le to ngai lo wang ati a engtin nge in ti ka ti a soya ngai lo op river mong an om toang ati a domdoi na tanga ka chua chuan kanun kong thlan tura karil ru abuai ta hle a kong ni thlan tur a oma pakhat na chu Nikolai kong Misual Pol underground lian tak sumtam tak omna ani a apahni na chu comrade script ko kong Communist Party na politics le khazir ani kangai tu chianga hom hnunga thlan mol te takte a ka thian pa sa thlan chu karil ru lo langa film khurlo chon sa ang khan ka thi ve mayang chu wangin thutlung na ka siam ta underground nun hi ka ban sananga Communist Party na le khazir hi ka thlang zo kang ti in kanuna bung thar ka kaidon ta ani ole thlir tu le ngai thatu du tak Sergei Kourdakov Chanchin ngaihnawm tak episode 1 na chu heta china hian kan du tokri anga Kawtthler Misual Pol zinga anun der thong tak chukal sanin Sergei chuan thina laka a him thei be sein Communist Party na le khazir chu thlang ta zoka malam hun eng tak le hlotlin na sang tak mudona ain ngai ani mahse he akong thlan thar hian khoya nge hruidon alain hre haulo Misual Pol laka in thir fi hlim tura ein nei lion ai rapthlak zok sarkar thuruk chu ala ma chhondon ani episode 2 chuan Naval Academy ropui taka alu no in KGB le police ho tu lian ten Sergei lulul zia le huisian zia anron mu chuak dona ti chuan Pol hlau om le nunrawng tak action squad hrui tu tan ruat ani don ta atna tur chu Russia rama Christian aruka in khom thin te zon chua lu khunga rong taka soisak le nuai chimi ani don ani fasha ina alo tonto dikona te ang pathian ring tu thiang hlim le thamuang takte nen khan engtin nge anin ma chon zelang a communist zirtir na le a kutum rol tak chuan ring tu te rin na chu a soisa chezofangem engtin nge Khawvela Kristian-te tiduhdahtu nunrawng der the Persecutor aloni chhawpchhuak heng zong hi a chhun zom na episode 2 kan ron chhawpchhuak le don ani khongain lo ngai thla chhun zom zel turin kan som chu